Hei Manipur lampanga bungraw thleng chho tur Saizal ramah chhiat a tawk hlauh mai a hei Saizal uai me te organize na in tunah hian Saizal uai me member ten hei bungraw seng hawina kan nei mek a ni hei aw an bungrua hi a la darh nasa khawp mai a hei kan ral tlan kan unau te ta tur te ngei pawh a ni maithei a ni hei tuna mi hi hei aw. Hei khitah khian khitah khian kawngpui khi a awm a tihian a thi leh hliam an awm lem lo bungrua erawh hi chu seng hawi fe a ngai dawn a hei engmah phut let nei loin saisal uaime ten tunah hian kan buaipui mek a ni hei kan VC te pawh an tang khawp mai khi khita khi khi aw an do dawn a hei kan VC te aw. Tlem lai deuh khan ti lai hian bungraw phur bawk accident tawh a khitah a chhakah khian accident tawh bawk a. Hei alu te pawh a hmunah hian kan e khu te khu aw khu te khu alu khu. Alu khaw khaw a that nuai mai a khawtah thlangah te khuan heng hi kan seng hawi dawn a ni tunah hian.